Thil tih theihna in la nei ang, April ni 12 bel ruak te chu. Nimahsela, thil tih theihna nasat zia chu keimahni hnena mi ni lovin Pathian ta a nih theih zawkna turin chu ro chu hlum belah te kan vawng a ni, Korinthon hnih bungli chang sarih. Thu pawimawh tak inzawh ni thin chu Thlarau Thianghlimin eng ang bungbel te nge a hman thin? Enge Kristan a sawi tih a ni. Nangni thawkrim leh phurit phur zawng zawng te u, ka hnenah lo kal ula, keiman ka chawlh tir ang che u, ka nghawng kawl bat ula, ka hnenah zir rawh u, thuhnuai rawlh leh rilrua inngai tlawm tak ka nih hi, tichuan in thlarau tan chawlhna in hmu ang, ka nghawng kawl chu a nuam a, ka phur pawh a zang a ni. Hotupa hman atan eng ang hmanrua te nge tlak ang? Bel ruak bawlhhlawhna tinreng laka kan intih ruah hian hman tlak kan lo ni thin. Mahni hi kan intiruak tawh em? Mahnia ruahman lakah kan fihlim em aw? Mahni ngawt inngaihtuah hi ching ta lo ila, Lalpan a mite, zirtirtute leh kohhran hi tithianghlimin teh hram se. Mi zawng zawngte kaihhruaina tur dan a pe diam tawh a, heta tang hian fimkhur lo taka kal pen tur a ni lo. Mahse, zirtirna felte chu pensan a ni reng mai si a. Engchen nge hetiang hi ni reng dawn le? Mahni intiruak a, a thlarau hnathawh nana hmun kianin engtin nge hotupan a rawngbâwl nan hmanraw tangkaiah min hman thei ang le? Pathianin ama mite chu amah tarlang turin a kau va, Kohhranin a vawn nun ve si loh rinawmna nun hi khawvelin a puang dawn em ni? Krista hnungzuitute hian Hmasial taka hmasak ber nih tumin an bei zel tur em ni ang? An ngaihsan zirtirna thupuite chu Krista Isua lungpui dikah chuan an nghat zawk dawn lawm ni? Inbeihna te a bo va, Kohhran chhunga inpumkhatna a awm zawk nan he lungphum chungah hian eng thil te nge kan rem chhoh tak ang le? Chutah chuan thing te, buh pawl te leh thil chawp hnawk. Kan la rawn khawm dawn em ni? Nge, rangkachak te, tangkarua te, lunghlu te kan rawn la khawm zawk dawn? Buh si leh buh fang pum tha chu kan thliar dawn lawm ni? Kan nun min chher leh min cheimawi turin kan thinlungah thlarau thianghlim kan dawn a ngai tih hriatna kan nei ngei dawn lawm ni? Hun buaithlak takah kan cheng mek a, Pathian ṭihna nen kan nungchang thianghlimna chher puitling chho zel turin Pathian lehkha thu hriatna dik neih a ngai tih hi ka sawi duh a ni. Thlarauin rilru leh thinlunga hna a thawh a, mahni thihsan a nih hunin thutak chu lo chhangin hmasawnna thar a awm zel ṭhin. Thutak hmanga kan nungchang chher a nih chuan Thutak nihna chu chiang taka hmuh a ni ang.